Pherpui tlangval te hi a chhiar han chhiar kim dap ralah pawh tuna an man mi sawm pawh tling tawh lo te tih loh chu tumah dam khawchhuak an awm lo va. Zuam tak leh cho zeta an rawn pan chilh Bawkpui val rual te hmaah a vawtu in ek a cheh tih zawng zawng nei zovin midang zawng chu an mang ta phiar zawk a ni. Thawnthu lawrkhawm subscriber zawng zawng leh kan thawnthu chhiar lo ngaithla thin tute kar thar chibai ka rawn buk leh vek a cheu. Tun tumah hian Bawkpui mikawl chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a. Keini lam chuan nitin dah duh mah ila ziaktu lamin harsat nan nei avangin a ni kar thlak a kan dah ngai a, chutiang chuan kan la kal zel phawt dawn a ni. Vawiin kan dah chuan naktuk kan awl ang a, a tuk lehah kan dah leh zel ang. Min lo hrethiam ula, nitin kan dah theih ve leh rawn dah kan duh a, kan theih ve leh rawn dah zel kan tum dawn a ni. Bawkpui mikawl, bung sawm pathumna, ziaktu Sangte Renthlei. Lal Thanglura sawi ang chuan Pherpui tlangvalte chu Bawkpui tlangvalte chuan an kut an phuarna an phelh sak zung zung a. Chumi hnuah chuan iptepui pakhatah an pasal tha Khuangkunga lu chu an dah sak a. Chu chu ah tirin kawng laka an invenna tur atan tiin chempui pakhat an pe tel bawk a. Bawkpui khua atang chuan Bawkpui valte chuan an hruai chhuak zui ta a. Lungdawh atangin Pherpui khaw pan turin an chhuah zui ta a ni. Pherpui val va thlahtute khawchhung lama an rawn luh leh hnu lawk chuan Lalthanglura chuan, Khaile, tunah zawng engkim kan ching fel ta a. Vawiin hian Pherpui khaw ho laka hnehna chan kan lawmna leh milu aihna ni pah fawmin hun hlimawm tak kan hmang ang. Ka sepa, ki kheh tawh khuan milu ka ai ang. Vawiinah Bawkpui mipui zawng zawng Lalmualah chuan kai vek tur. Tlai lamah ruaipui kan hreh ang, han ti zui lauh lovin Bawkpui mipuite phur lutuk chu an au khawk zui rawi rawi a. Tuk thuan ei kham lama Lalmuala milu aihna hun hmang leh turin Bawkpui mipuite chu an ṭin zui ta a ni. Chumi zing tuk thuan ei kham fel hnuah Lalmual lam pana chhuak khawm leh zung zungin Chalhranga Lal in lam chuangkai tura insiam mek lai chuan a pa Pu Vawmbuka chuan, Taia, tunah zawng tlangval tak tak i lo ni ve ta. Bawkpui khaw chhan tura tha i thawh dan leh i chet dan chanchin hian kei i pa hi min ti lawm thin khawp a nia. Fapa tak tak ka nei ta che tih ka hmuh hian ka lawm khawp mai, a han ti char char a. Pu Vawmbuka hi mahni fate fak duar duar chi a ni hran lo va. A pa ka atangin fakna aw dawn awm pawh Chalhranga hian a la hre ngai lo. Chumi tuma a pa in hmaichhan ngeia fakna lam hawia aw a han chhak chhuak ve chuan a ti lawm ve ngang a ni ang. A pa hmuh loh lamah a khi ve sak mai nghe nghe. Mahse engmah tawngkam a sawi zui ta lem lo chuan Lalmual lam pan tur chuan a chhuak zui ve ta a ni. Lalmualah mipui an lawi kim hnu chuan Lalthanglura chuan thu tawi te han sawi lehin, Chumi ni nileng chuan milu aihna hun ropui taka hmangin tlai lam ni tlak dawn ruaiah ruaipui an hreh zui a. Sepa tuai ki kheh tan tawh, a sa tui tawk chauh leh a tui hang nena ruaipui an han hreh meuh chu an puar tlang ngang ni tur a ni. Midang puar ve tho te hnenah chuan an puar zia thu mawlh mai chu an sawi sup sup hlawm. Ṭah, lungngaih, hlim leh lawmni te hi hringnun tikim tura khuanu duan Bahrangul zem ang chiat a hringnun nena inzawm an nih avangin hlimni a lo thlen chuan lungngaihni pawh a lo thleng ve leh mai ṭhin a. Upain Sawmthahni-ah pawh vawikhat lungngaih a awm chawk tih an lo chher chhuak te hian hringnun zeril a phawk chhuak chiang khawp mai. Hlim reng tur leh lawm reng bik tura duan tumah kan awm lo va. Tumah lungngaia tap kum khua tura duan lawk pawh an awm chuang hek lo. Nui, ṭah, hlim leh lungngaihni pal tlanga hringnun hmang theuh theuh, a zuau bik leh ruh no bik nih te hi tum lo vila. Beisei nei lo leh hmabak nei lo bikah te in ngai lo vila. Kan tawn hi rit bik leh harsa bikah ngai lo vila. Mi pal tlang thei thilah ṭang kum khua turin indah bik lo vila. Hringnun hi thlir dan kan thiam sawt ang a, harsatna leh manganna karah pawh hmalam pan turin ke kan pen thei dawn zuk nia. Pen zel na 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 chuan ding reng ai chuan a tum ram a thleng nge nge thin e. Bawkpui khua te pawh harsatna leh buaina inthlak buakin hun harsa tak paltlang mah se, an khaw chhana thathawh ngam tlangval huaisen te zarah hnehna changin an hnehna chan avanga an hlimna leh lawmna thangthawm te pawh hun inher chuan rawn her liam puiin thlasik vawi khata han liam leh meuh chuan titi nikhua Pherpui khaw hming pawh an lam ri ve leh zauh zauh thin tih chauh a ni tawh a. Pherpui khaw laka buaina an tawh bak kha buaina dang pawh tawng zui em em tawh lovin khaw chhung boruak pawh a zang khai leh tawh viau mai. Hmeichhia leh naupang tan pawh hlauh tur leh ti ralṭitu thawm thangva a awm zui ta lem lo bawk a. Ral muang takin khaw chhung leh dai velah pawh an tei ve leh thei ta. Thlasik hun a liam a, vah san lak hun rawn thleng chhovin tlangval leh pa ho lo vatin an liam zui duak bawk nen khaw chhung lam chu a reh duk mai hian a hriat a. Chumi kuma an ram theh, Saichhawn ngaw an tih chu khua atanga lehlanga feh phak mai ni mah se, lo vah hian thahrui a heh a, a hna a rorum deuh thin avangin lo vah hah hnep hnua kawng han kal leh kha thil chak awm tak a nih loh thin avangin Chumi kum pawh chuan lo vah riah buk khawrin pa leh tlangval ho chu an riak lut ta hlawm a. Lianbila leh Chalhranga te pawh zau khatah inribunga lo nei tur an nih avangin buk khatah an riak ho nghe nghe. Khawi kipah pawh inzui reng an nih avangin chumi kuma an lo vah pawh chu mahni lo ve ve a hranpa a bung lovin an inlawm zui chat mai kha a ni a. An pa te, Pu Vawmbuka leh Pu Laichhunga te kha an tha thum ve deuh tawh a. Chhungkaw thenkhat ang chu ni se an fate uapin hmanhmawh vut vut lem lovin lo pawh an la vat theiin a rinawm a. Mahse, an fapa te pahnihin in lamah lo awm ula, kum khat enkawl tur na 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 chu va a huphurh awm lem lo e mai an tih tlat avangin lo vat pawhin an riak zui ve ta lo kha a ni. Chalhranga leh Lianbila inlawmin duh tawka lo an han vat tak tak mai chu an chak dun bawk a, maupui hmun an vat bawk nen nilengin chhum lo chat lovin an mau sah tluk a ri rum rum reng mai a. Ral atanga an thawm lo hre pha buka an riahpui te pawhin nangni pahnih lo vat chu in thawm a tha thin kher mai. Mi sawm rualin bungtai emaw tih mai tur a ni an ti fo reng a. Tha leh zung, pianphung thlengin an indawr tawkin thian dun mah ni se in el ru ran chunga tha an han thawh zet chu maupui ngal rek tiat lek lek te chu kal pahin an chhawk zung zung a. Rawhung chhah tha fe fe pawhin rei a dang khawtlai ngai lo. Kar lovah an sat darh zung zung zel mai a ni. Tuk khat, Lianbila te ho an feh ni ah chuan ni dang ang bawka inzui chhuak lehin A hma an vah tawh hma baka bung leh tan tur an nih avangin chu lam pan chuan an kal thla zel a. Vah chap chin leh chin lo an thleng thla ta maw tihah chuan Lianbila chuan Khu sakhi tih pahin a hma lam panin a tlan ta thut mai a. An lo vah tawh sa vah chap tlu hnu hnim lai si ah chuan sakhi patuai a khan chhuak zen zawn tih vel tur hi a lo bawk reng mai chu niin chu chu Lianbila chuan a zuk hmu hi a lo ni. Chu sakhi chu a khan chhuak deuh awr chauh a la nih vangin a la fing vak lo a ni ang. Khatia a awmna lam pana an chhuk thlak lai pawh khan thawm te chu lo hrehawm tak a ni a. Tlanchhiatna chang pawh hre lovin hmuh mai theih turin a lo bawk reng mai a lo ni. Chutia Lianbila a tlan thlak rual chuan Chalhranga pawh a sir lamah tlan thla ve nghalin an thawmah chuan sakhi chu a ral khel zui ta si a. Vah chap thui fe in chap zui tawh lamah chuan a zuang thla ta mai a. Mahse, mau hmun vah tawh, mau tlu tam tak karah chuan duh angin a che hlei thei bik lo. Chu chu man hman ngei tumin Chalhranga te thian dun chuan an um thla zui nghal. Vah chap chunga kal hi thil hreawm ve tak mai niin a hnuai lamah mau chhawkna zum pui pui a ther fur a. Chap chungah han rahin a lo nal rulh a, duh aia thui tleng palh te a awl a. A buk deuh leh hnim lai deuh nia lang zawn te pawh hi han rap ila, hnah invawm khawm mai mai te a lo ni duh a, tlak hawl a awl em em mai bawk si. Chalhranga te thian dun pawh chu hmanhmawh viau mah se sakhi chu an hnaih chilh hlei thei bik lo. Chutia a lam pana mihring rawn kal buan buan chu hlauin sakhi chu lo mawng lam hawina thei anga hmanhmawhin a zuang thla auh auh a. Sakhi tan pawh chet vel a harsa a ni tih a hriat reng mai. A duh angin a hmanhmawh thei bik chuang lo. Chalhranga te thian dun lahin nan chin hman ngei tumin a thei anga hmanhmawhin hmalam an pan thla buan buan a. Lianbila hmanhmawh lutuk chu mau bula mau tlukhawm chungah chuan a han zuang kai nawlh a. A mau han rah ber kher chu mau tuai hnah pawh la nei lo, tleng duh zet mai a lo ni si a. A tum loh deuhin a ke chhe a phet a. Mau chu a tleng zui nghal puat mai bawk nen. Sakhi awmna pel rawk chuan a tleng thla ta pur pur a. A tleng thlakna lamah hmawlh leh hriam neuh neuhin a lo tai pilh nek nuk mai bawk a. Chutia Lianbila tleng thlain a thlang lama ṭan khalh takah chuan Sakhi patuai pawh chuan lo mawng lam pan zel ngam tawh bik hek lo le. A lai laklawhah chuan a tang zui ve ta tlat a. Chutih lai chuan Chalhranga chuan rawn hnaih thla zelin Sakhi tangkhang laklawh pawh chuan amah rawn hnaih zel tu chu a lo hmuh hmaih bik der si lo. A sir lama insaseng tumin a han zuang phei leh dawr a. Lei a tum phei leh lai tak chuan Chalhranga chuan lo an vah laia thing kawng chen vela sanga an kih bul lam tan chhan chuan a rawn zuan zui ta a. Tum nei sa ran a rawn zuang a ni bawk a. Sakhi nghawngah chuan a rawn kuah chawt a. Keuh tluk mai a han tum a. Mahse chu sakhi pawh chuan a tan hlauhawm te chu hai bik hek lo. Chalhranga insiam rem hman hmain a zuang vak a, a nghawnga a kuahna chu talpitin tlan chhiat zui mai a han tum a. Mahse, Chalhranga pawhin chuti maia awlsama chhuah ngawt chu a tum bik hauh lo. Sakhi ke hnung lam pahniha chuan a man zui ve chat a. Upain, Sakhi ke hnung lama man chu mahni thin khei ang kan ni, an tih thin kha hre ranin, Sakhi chuan a leng lohna turin a tangkhawng zui nghal tlat a. Sakhi hi an ke a te a, tin an ke tin hi a zum deuh bawk a. An ke leng hi a na em em mai a. Mihringin a ke a han man hian tal chhuah tumin an han leng vak a. Chumi in thin zawn leh dul bawr vel a han leng fuh vaih chuan An ke hi fei ang deuh thawiin mihring taksa nem laiah chuan a leng tlum thawih thei niin an sawi thin a. Chutia a ke a han man ruala sakhiin a ke a han leng mar zawtin a leng nat zia a taka a han hriat meuh chuan upa ten an sawi thin kha dawt a ni lovang tih Chalhranga chuan a hrethiam nghal mai. Sakhi patuai khan chhuak hlim deuh mai a ni na a. Sakhi in a han leng tak tak mai chu Chalhranga chuan a man nghet thei meuh lo chu a ni e. Mahse, a kut a man beh tawh chu chuti mai mai a chhuah leh a tum bik hauh lo. Sakhi patuai lah chuan thih leh dam inkarah an awm a ni tih hriain theihtawp tak meuhin ṭan a khawh a. Chap ther zet karah chuan Chalhranga chu a hnuk tawlh hawn hawn a. Hnuai lamah mau bul hriam leh hrui leh mau tang ther i lo a tam si a. Chalhranga dul vun te chu a pilh khem nian nuan tawh. Chutih lai chuan Lianbila chu rawn thleng chho ve lehin a chempui phawrh mai a han tum a. Mahse khatia a tawlh thlakna lamah khan a chempui chu a iptepui atangin a lo tla chhuak daih mai chu niin Sakhi patuai nghawngah chuan a rawn kuah ve nghal chat a. Pahnih an nih takah chuan awlsam tein an keuh tlu thei mai a. Chutia Lianbila rawn tel ve takah chuan Chalhranga chuan chempui phawrh mai a han tum a. Iptepui chu a lo ak ngei mai a, mahse khatia Sakhi in a hnuh tawlhna lamah khan a iptepui chu maubul hriamin a lo kai thler vek mai chu lo niin A awmna atanga a ban phak loh deuh, a hnung lamah chempui chu a lo tla fel der tawh ve tho va lo ni. Thaw a, chempui va lak a zai hlum tuma a vawnna a han thlah dul lai tak chuan Sakhi patuai chuan tan a khawh ve nghal zat zel si a. Lianbila lah chuan Chalhranga angin thahrui a ngah ve chiah lo nge, a manna laiin a zir lo zawk ni dawn ni. Chalhrangan a han thlah dul deuh apiangin Sakhi chu a tho dawn uai a. Lianbila chuan a kuah bet zo lo tlat mai si. A tih ngaihna tak pawh a vang khawp mai. Lianbila chuan, Chalhrang, thlah suh. Ka chelh bet zo dawn lo. Engpawh ni se a mit hi kan kawm keh phawt mai ange tiin sakhi mit chu kawm keh tum chuan a han kawm ngar ngar a. Mahse chuti maia kawm keh thei a ni bik si lo. A mitmu chu a kawm kal rulh rulh a, a keh mai thei tlat lo. Chutia buamda aia rei mah an inchai buai hnuah chuan sakhi pawh chu a chau ve ta deuh ni tur a ni, a tal zawi ve ta tial tial a. Chulai chu hun remchangah hmangin Chalhranga chuan, Lianbilh ka thlah dawn nia, lo inring la, chemsawk a va chhar vat ang a, ka rawn zai hlum ang. Tia han hrilh lawk te tein thawk leh khatah a tho thut a. An hnung lama a chem thlauh chu rang zetin a va chhar zui ta a ni. Rang taka rawn let leh vatin sakhi chu a hrawkah a rawn zai zui ta a. An inchai buai rei bawk a, an hah dun ngang ni tur a ni. Lianbila leh Chalhranga ngawi rengin eng emaw chen an thu a. Reife an thut ngawih reng hnu chuan Lianbila chuan, A mit chu a thial ve ur ang mawle, ka kawm nasa emai rawn ti chhuak hlawlin Chalhranga chuan, Mit thial ur tih te mai mai chu eng tham mah ni nang, a mit khai kawm keh zo lo vem ni? tia rawn zawtin Lianbila chuan, Kawm keh zo lo a nih kha, a dup dul na a, mahse a keh thei tlat lo, tia lo chhangin Chalhranga pawh chuan engmah a sawi zui zel ta bik lo. An hahdam deuh hnuah chuan Lianbila chuan a chem thlauh chu zuk chhar zui lehin Sakhi chu an pu chho zui ta a. Chawhma chan ve dawn mai an lo inchai hman chu niin an vah hma bakah Sakhi chu an dah a, lo chu an vat chhunzawm leh ta a. Ban hun a lo thlen chuan Sakhi patuai mam zen zawn pu uai hnap hnap chungin buk lam chu an pan zui ve leh ta a ni. Mipa lo vat leh hmeichhe nau vei chu hlang chunga chuang ang an ni tih tawngkam a lo chhuak pawh hi thil awm lo lutuk a ni bik hauh lo. Zum leh hriam karah chung lam atanga thingtang ro rawn tlain lu a den fuh palh ngawt pawh a nat zia tawng tawh tu tan chuan chet sual palh chuan awlsam te a thih mai theihna a nih zia an hre chiang viau awm e. Zum leh hriam karah mau chhawk zumna in vawi khat lek pawh taksa hawlh pawi tur laiah han khawih se thih mai theihna a nih miau avangin fimkhur pawh a ngai viau reng a. Chutih rual chuan tlangval tha za zek zawk mahni inzo tawk tak nih lai chuan Lova hi thil nuam ang reng taka nihna lai a awm ve tho va. Awm hmun atang ngaihtuah a hlauhawm hmel ai hian a hmun a han tal a, thlan a han tlak phulh tawh chuan hlauh leh timna a awm zui lem lo. Mau pui hmun, mau pan si, sah nuam tawk vela hnip han vah tum phei chuan a tlan deuh thaw a tlanin mau an chhawk zawk zawk mai thin a. Chumi kara mau tlukhawm lo dawl dingtu in a dawl zawh tawh lo avanga han tliak ri leh rum rum thin phei hi chuan tha a ti za zek zek tawh mai thin. Tlangval tuai tir tha vanglai hmang mek an ni bawk a. Chalhranga te thian duhnin lawm pawhin an chhungkaw hnih enkawl tawk ve ve chu ni tam pawh a liam hmain an vat zo der tawh mai. An lo tur an vah zawh hnuah pawh haw nghal mai bik lovin an lo vah riah buk a lawi ve lo la vat zo ve lo te an pui kual leh den den a. An buk a riak ten lo an vah zawh kim hnuah chuan pheikhai zang takin khaw lam panin an haw zui ta a ni. Lo vah an han zawh meuh hi chuan upain kawlpui kan tuk thla ta e an lo tih thin kha a ni bawk a. Chapchar aw len hun lo thleng mek chuan Bawkpui tlangval te leh khawchhung boruak pawh a ti zang khai haih mai hian a hriat a. An hma maiah furpui a lo thleng dawn a ni tih hriain Ṭo thli a lo thawh hunah an in leh lo te a him tawk lovang tih hlauvin pa ṭhenkhatin an in an thawm ṭha a, a ṭhente chuan an kawl tuk bawk a. Chung tih lo chu hna han thawh tur em em awm rih hek lo. Tlangval ho tan pawh chhun lama sava veh pah nula thingphur zui leh zan lama nula rim tih loh chu hna dang thawh ṭul em em an nei hran lo va. Chumi kum chuan an lal Thanglura leh a upate ruahman angin chapchar kut ropui taka hman tur a nih thu tlang auin a han puang zui phei chu khawtlang mipuite an hlimin chapchar kut hmang turin an inpuahchah zui nghal laih laih mai. Kut sa an hmeh lo bik ang tih hlauvin arva han khawn tluk mai tur nei remchang lo te pawhin Chapchar kut hman tur a ni tih an hriat tuk atangin dai hnai mualah be ai leh sah dal thang kamin kut sa tur an zawng nghal chuk chuk a. Tlangval ho lah ram chhuak tura inbuatsaih zui nghalin a tuk maia ram chhuak a liam nghal turin an insawm zui nak nak bawk a. Zan dang ang bawkin Bawkpui tlangval tam zawk chu nula rim turin an chhuak reh leh duak tawh. Lianbila leh Chalhranga erawh Zawlbuk luah lumtu ah bawk tangin Val upa Manhriava chuan, Nangni thian dun lah hi tlangval san tha pui si hi nula rim tur te hi in hre ve lo nge ni? Zawlbuk ah hian in tawlh hrut hrut reng mai a, ram chhuah te in tum ve em? tia nui chunga a han zawh chuan Lianbila chuan, A duh te chu kan duh ve a, mahse tumah hian kan zingah lo tel ve rawh u tiin min sawm duh mang si lo va. Hei, ram chhuahpui tur pawh kan la nei ve lo va nih hi, a han tih chuan Val upa Manhriava chuan, Chutiang a nih chuan kan inthurual ve dawn em ni ang? tia a han sawm chuan phur zetin Lianbila chuan, Min hruai duat hu niang chu a lo ti vat a. Val upa Manhriava chuan, Chuti a nih chuan, Bualtlang khua nen kan inram rihna Hmawngpui ngaw lamah i va ram chhuak ve ang u. Sawlai ram saw sa pawh an tamin a ngaw saw chet vel a nuam a. A hlat tham deuh avangin keini khaw lam hi chuan kan va chuangkai khat khawp a. Sa tamna hmun a nih vangin pan pawh a man hla khawpin ka ring. Han ti chhuak zuiin an lo chak tawh sa a ni bawk a, ram chhuak tur chuan sawm rei pawh an ngai lem lo. A tuka ram chhuak tur chuan an insawm tlu fel der chu a ni mai. A tuk khua a lo var a, tuk thuan ei kham rual chuan Lianbila leh Chalhranga chu kawtchhuah lungdawh lama chuangkai turin an chhuak nghal thuai a. Buam dah vel zet an nghak hman ang tihah chuan Val upa Manhriava pawh rawn thleng vein buk nghak tur atan rawl thar zuan chang leh kaihhruai nuam zet mai kawl kunga a rawn hruai tel leh a. An pali chuan Hmawngpui ngaw lam chu an pan tlang dawn ta a nih hmel khawp mai. Hmawngpui ngaw hi a hming put chhan ang takin ngaw laili vel takah hmawng chi khat hmawng kir lian tak mai dingin He hmawng hi hma sang atanga lo ding tawh niin tiang a thlak tam a, a zar atanga a tiang thlak leh a zung puak atanga hmawng lo chawr leh te chuan hmun zauh zelin hmawng in a huam chhung ngawt pawh hi ṭin hmun dawn a zau a ni awm e. Kung khat vek ni lo mahse kung khat atanga chhuak hmawng zung thlak leh hmawng zung lei atanga lo zam a lo chawr chhuak puitling ta te an nih hlawm avangin hmun khatah a hlawm deuhin a ding buk luih mai a. Ral atanga en pawhin a ding buk lur a, hai thei a ni lo. Hetiang taka hmawng lian leh hmun awh zau bawk si hian pi leh pute hun lai atangin chanchin sawi neuh neuh a nei tam a. Chuvang chuan mi tam zawk chuan hmawngpui ngawa chuan kai a, sa vaka ai chuan dai hnai leh hmun dang sa van deuhna zawk pawh ni se pan mai an thlang zawk fo va. Chu chu tuna val upa Manhriava te hovin ram chhuahpui tur an hmuh tam loh chhan pawh a ni reng a. Mi an han sawm deuh te pawhin Mawngpui ngaw lam an pan dawn a ni tih an hriat hnuah an thulh san leh zel a. Mi pali lek an nih phah dawn ta a nih hmel e. Val upa Manhriava chuan, Kha, min lo va nghak rei tawh awm ve. Tlanga leh Ralliana kha kal ve ka duai an ti a, kan han nghak khawtlai deuh alawm mawle. Amaherawh chu eng emaw vangin an rawn tel ve leh thei dawn si lo va nih hi. Kan pali in kan kal mai a ni ang chu a han tih chuan Lianbila chuan, Pali te chu a tawk reng alawm. Tam dul pawh ei leh inbuatsaihtu tan a buaithlak a, kan chhang chhe kual mai mai a ni lawm ni? Lo ti awlsam e tin Val upa Manhriava chuan, Ni mai mai e mawle, a nih chuan kal nghal mai ang u hmiang. Lama hla tham deuh si a, a han tih takah chuan hringhnawl silai kapin Hmawngpui ngaw lam pan chuan an liam zui ta a ni. Val upa Manhria va sawi angin Hmawngpui ngaw hi Bawkpui khua atang chuan ni khat ni leng deuh thaw a kal ngai a ni a. Tuk chhuah hun pangngai aia tlai deuhah an chhuak ta kha a ni a. Tlai ni tlak hma deuh ni insuk chen velin kawlkil a la thleng thla lovang tia Hmawngpui ngaw chu an chuangkai hman ta trawk a ni si a. Thil danglam engmah tihna hman pawh a awm lo. Buk an sa nghal zung zung a, khaw thim hma ngeia inpeih chhuah hman an ngaih avangin tumah awm awl mai mai pawh awm hman lovin mawng vawm ba an sawi ang maiin an buai zui map map a. Khaw thim hma deuhin mi pali riah theihna tur buk chu an peih zui ta a ni. Buk chawhmeh tur zawnna hun a awm tawh si lova, hualah a thim tan ruai chu a ni tawh mai si. Chalhranga chuan, Khawnge, buk chheh vela hrui zik hi a tual to kheh awm deuh te awm em, kan en kual chhin ange, tiin meichher a siam zung zung a. Meichher keng chung chuan hrui zik tlai hmeh khawp kheh tum chuan a chhuak zui ta. Hetih lai hian Val upa Manthria va leh Lianbila chuan buk chhung lam chu mut nuam deuh turin khum an lo dawh mek a. Uluk taka siam pawh an tum lem lo. A za tur an kham phei pawrh pawrh hnuah a chungah mau phel a vang tan zawngin an kham leh a. Chumi chungah chuan chempui hmanga mau an chik chu an phah phei thlawp thlawp a. Hreite hmanga uluk taka chik a nih hran lo vangin a dap pawh chu a mam thlup lem lo va. Lei dai a mut ngawt ai chuan a nuam deuh ang chu. Chalhranga pawhin meichher nena buk piah mual pharh tha laia hrui zik awmna lam chu pan pheiin rin ai takin hrui zik tual to kheh tur a lo tam phian a. Hrui zik hi a lian tawh chu thingkung sang tak takah te pawh an zam kai thin avangin a zamna kung lawn chilh leh kih khung ngai hial te pawh an ni thin a. A tual to kheh mai thei a lo awm nual chu a van neih thlak viau mai. Tin, hrui zik hian tak duh hun lai deuh te a nei ve a. Thil chik mi deuh te chuan thla a bial lai tak hian hrui zik hi a tak ngei ngei a. Thla mang lai chuan a kheh tur chin an no lai a tlem ngei ngei an ti thin nghe nghe. Chutia hrui zik mi pali ei khawp kheh tuma hmanhmawh ang reng taka hrui zik a kheh mawlh mawlh lai chuan chal hranga awmna lam hawi chuan eng emaw hi a rawn kal chho buan buan a. A thawm lah chu a ring phian leh nghal bawk nen. Chal hranga chuan a hrui zik kheh lai chawlhin thawm lo chhuahna lam chu a han hawi vat a. A piah lam, an buk awm lohna lam si a hnim che laih laih chu va hmuhin an inkarah chuan hlamli lo liam a tla tawh lovang tih tura ni nat chungin a rawn ti che tu chu engmah a hmu hauh lo. Engmah hmuh tur awm lo, thawm mai mai a ni bawk a, hrui zik chu kheh chhunzawm lehin an ei khawp a kheh ta tho bawk a. An buk lam pana kal mai a tum lai tak chuan a hnung lam atang bawk chuan thawm a rawn awm leh a. Hah taka patling kal an hei ha dap dap ang hi ni maiin a hria. Rang taka inlet nghal vatin meichher chuan a han en kual zui pap pap a. Chutah chuan hmuh a nei ta ngei mai. A thil hmuh erawh a rin loh lam daih a ni thung. A awmna piah hlam hnih vel lek a hla. Thing saphu kung phen atang chuan hmai bial pip pep, mihring hmel pian ang lek lek, a lam hawi a lo meng kal mai chu a va hmu zui ta. A mit pahnih chu a hmai leh a lu phu lovin a lian a, a hmai zawng zawng chu a luah khat emaw tih mai tur a ni. Mihring angin hna leh ka erawh a nei ve thlap a. A mit nena khaikhin chuan a hnar leh a ka chu te tak a ni thung. Chalhranga chu pen hnih pen thum lai a han hnung tawlh a, chu thil lah chuan chutianga Chalhrangan a han hnung tawlh san ta chu a hlau emaw a ti ni tur a ni. Ngampa takin thingphen atang chuan a rawn zuang chhuak zui ta nelh reuh a. A nghawng hnuai lam chu naupang te tak te cher thik thiak ang mai hi a ni. A taksa phu lovin a lu chu a lian bur mai thung a. Chalhranga chuan a chempui chu han hum nghet salhin, Min rawn hnaih suh, i pawi ka sawi duh lo ve. Min nawr lui a nih erawh chuan ka sat ngam khawp che a nia. Awki dam thlap leh hlauhna tel miah lova han tiin a thusawi chu chu thil mak tak chuan a hrethiam ve emaw ni dawn ni. A thle bek bek reuh a. Chalhranga awmna lam pawh pan zel ta lo chuan thlang lamah a zuang thla thar a. Chutia a han kal zui ta chu amah a tet aiin a thawm a ringin nghal rual tlan chhe thawm ang mai hian a ri thla buan buan a. Rei lo te ah chuan thawm chu a reh zui ve ta mai bawk. Chalhranga chu inherin hmanhmawh hranpa lem lo chuan an buk lam pan chuan a kal zui ve leh ta a. Mawngpui ngaw an chuan kai hma khan Mawngpui ngaw chanchin Zawlbuk titi a an sawi a lo hre tawh thin a. Tun tuma chutiang thil mak ang reng taka han tawng nghal ngawt mai chu ngaihtuah zui vang vangin mi tawn leh mi sawi ka tawng ve ta ni awm hi maw? Tiin han hlauh zui teh chiam na pawh a nei lem chuang lo.